Hello, hlirtute ka channel kalo lawm le evek chewa RF duati live and share channel Thil Hrang kan soi thina vo in po atun live fur khwa ani a pangpar lampang te pangpar mo entir tur che u ka nei lo wangin hei plan te tun lai chu plan enkol dan te karon soi de uzawa voina chon thil dang de karon soi don ni hei ka channel min subscribe tu te mi fel tak te ni a ka channel in lo leng lu ta eng mo te ka lo soi ve thina Inchhung khurta na tangkai lu tuk lo te po nyang haulam deuh te po kan sei ve thina Minlo en saka like te subscribe te comment te Minlo ti sak thina chon tam takin ka channel te Minlo share sak thin ti te ka sha a ka movek theya inchunga kha tharin lawmthu ka sei le ani chon vo ina chuanin ange mi zong ta na tangkai ni si lo mo enge tuna hianin thil saita tuna hian kan cha na sem ema chuan mania pot te ka link kai Minlo cha sakru te ka tia khanga khan ke chuan kala shelo ni chu zep loin freng takin ka soyang thil hetia channela kanon da link kai lo cha ro ka ti ang hian ke ma hian lok na ka neng ti hi ka sengai lo shim ta ma ero chu tha ka ti em thina wang hian lo cha ula ka link ka hianin ka link lo da han lo cha ula te ka tia chuan athena changa phe chuan link da na chang po ka she thin lawa ta khan lo cha ro chu mi a chuan lo cha ro hi ka ti top zela ma se tun a hian tun thara hian thamma sa thathum kal ta tang khan ekima studio wa hian tiang kha ron om ve tana engtia man tur nge po ka she chong lawa chuan mani khanin kan delivery girl khan udwat thil hi in cha na sa si a I thil cha te hi open ve thin na da khom la hlom te an open ve thin la min te oi ka open fo lom a tha te thalo te ka soi ve thin na ka channel kal tlang hian ka te chu tiang in hlok no omong ti poi ka shelawa ka lo open ve mol top zela ka tia chuan a omolom en lo ro min tia chuan ka han in zir ta a chuan mu chhuah thadeu me ka neia chu ka lo Hrilh ve don chu ni chu mo YouTube nei tan YouTube channel nei tan hi in lo dong to me theya affiliate revenue a in ta chu kan product internet in Flipkart in ron pe theya Amazon min ron pe theya Nike in ron pe theya chon khami site khami ron pe thei bi kan om ni chu mo chon a video pon chang den karon da anga chon khata khanin commission kha aron pe ta ni chu internet khami link kan sera khan 8% te athena chuan 15% te athena chuan 11% te a om ta alo om reng kha lo nia chuan mani a pot tha keima ina ka man reng thin ka lo da a Minlo cha sakhan revenue ha ka lo nei ve reng kha lo nia chu in chunga hian lawmthu soi pa in khatianga lo om theina kha YouTube ka number ka ron da don ni ta hian mo YouTube channel nei ti thiam lo in am chon ron zawt don unia chon achan chu hitia video wa Inchhung kha boy thak de othina wangin ka channel hi midang te namal som na an lo chana enge thil internet pangpar ka da po in keima ina ka ti dan dik tak ka lo da thina chon tap takin mason na te tangkai puite in lo om thin ti ka sha than kalhima tu na po hianin YouTube channel nei khatyang dong to si lati thiam loin om chon lo Hrilh le ula min lo zawt ula ti dan kan Inchhung ti kha enge ka number karon da anga hemi video lo en tu te po ina hemi sheduin om chuan ka lo Hrilh thei che u ni ti kha karon soi vele ne chu hitia video ron siam mol tap lovin chuan ka thil cha ho tha ka ti ve deuh te karon soi vele dona tu na hianin hela han ka bula hian in mu anga home decoration home decor kan ti meta khatiang kha chuan thil pakhat kan soi le lok thil hetia thil ka cha hian keini nupa hi eng lowanga mi longai lo ula nupa achhuak reng office kal kan ni awang hianin bazar hi kan kal man lo ni chu wang chon thil cha hi kan war ema Inchhung khur ma mo te ni tina kan daily needs mo basic needs ang hi cha hi angai thina bazar a te kilen kan jong kwal man thin lo kan fa te thomno te po mana khan comment a khan ifa te thomno leina te po min lo share la ti te po khain oma chung te po chu karon share zel don chu ni ka channel hi min sap treu to thawa tlang puin pangpar lampang te Inchhung khur lampang te kan da ve thina tuna hianin karon lo tang ro hi minon ti ve thina tran vak nei nei ka she thin lawa ke ma hian ama ero chu khatiang kha lo she du in om ti hi ka lo she thiam lo ani chu ke ma hian mo video ron siam puitlak em ani mo ka she lawa tu na po hian ma sengin mi pani khatalina mal somna in lo don le thei tak ti in karon siam ve le topa kan thil cha hi nia Flipkart oma Amazon oma Miso oma Azio oma sang om Azio phe chu kan cha tir chuan no pang thom no deuh chau hi ni thina anon thang em ema chuan luxury thlengin he ta man kilometer man sang thlengin ron om to ta
chuan aziaw hi tuna hian kan cha tir kha chuan enter nan sang thum man cha tai la discount kharon omrup zel ni chuma ma ni le ma ni a channel nei lo pon ni loin khami kan aziaw account kan inja lu khan sang thum man cha tai la sang ni man chau te kha discount alo ni ta ni kha kha ron up tanyam dor ta kan cha man tam le a discount price kharon tam thina ni chumo khatiang kha ani thina tuna chuan ma se anti dan kha no thlak ve na sa to em a chuan rin tlak ka ti anga chuan thomno tla cha nan chuan first cry te miss nge tuna hianin sai thang an thang ka ti chumo an ron in upgrade na sa em a an tang em a ma na tanga thil cha thang kan ni awang han in omtro thang thil cha thang po ma sengin ka experience ka lo share ve du chu hang hopscotch te first cry te amazon te nge flipkart po hi aron tha chau em a thom thot cha nan changa mangai lem lawa ma se tuna hian man zeu ka tha ta chung te po chu karon so do na nakina video danga mo wena chuan khami in shil thia na chau kan nei anga chuan khatiang kha ani a thil in cha don reng chuan in enge khoi sai thinge ka thanang in angreng si entirnan somni khat azat ling lo dewa tlom na te amazon lo tlom kha first cry lo tam a flipkart lo sang le thin flipkart lo to kha amazon lo tlom le khatiang khan en kwal pe ngai ni chumo chon khatiang kha link kha chuta chon ka cha lo cha ver o ti rungot lo khan atlom si tha ka zon kwala ka cha thin angkha karon share thin don chu ni chumo tuna hian kan Inchhung khru Bungraw te cha Deuh hi cha hi atamni chu thil hi acha thei veka tunlai chon ma sengin alema tak deuh tha deuh anga lang han cha duplicate lem lu tuk si te poi om thinta chawang chuanin confirm khurtlan le nge comment te mi eng star rating nge eng star nge an pe tha empty te po kan an pe ve ngai ni chu tho khat lai khan mana to ni kan pa hianin thil ka cha na sa thin sia lo cha ve thina khatiang comment te mi inen comment te ka en lo hianin alo cha ve rang je ve kan pe chu telescope lem hi te en thei tak tak hi mota lian thabuk sia alem lem le khelo nya chan ka han en kha ngati ngei thil cha hi en ve thin lo mi comment te po hi oma eng ma hi en thei lo van eng ma hi en thei lo telescope lem lu tu kha lo nya to ve ul box sia khatiang te kha om ve thei tho ni chu tan eng ma char chang lo khanin hete en khan telescope khan ve me a en len na mo chan van sang en te khatian an thlan la an bok khupan en ve tak anga khan lo nga ya aron cha thing ka eng mare re ka en te sila khatiang khan chu eng te khin na chau ni chu trang ke poina cha sol tam tak ka nei ka cha sol te po video te karon siam pui zo khatiang ani awang khanin film khurangai ni chu chuan thil reng chu rislak ve te po he nga ya tha anti ke ma ni ta na thalo te po lo om ve thei thawa khang zong khania kan cha anga atak nen review te kan nei thin don ni chu tuna hian tlem ka thil cha tunai tha ka ti ve deuh te review karon nei pui zoi dona thuma kan nei du ani chu chuan kalom ve em a delivery girl shati chunga han lawmthu ka sei boka ne ani khan miron deliver ngun thin si athil kha open vela lawm ten da ro atia ve khat nia ron deliver phe chu panga pro kha khoi thok ri su bin ta tian min chu saka hok ri su ti khan lawmin nakin la hok ro bin ta tian khan min du sak tu te tam takin amaka channel la leng do thin te po in min du sak em a kaling da ate min lo cha sak sham khang pot te po kha Nangmahni zarah revenue kha mo commission kha kalo nei ve thei don reng me kha lo nia kalom em ani te khalom thu soi pa in subscriber te chunga te kaling lo da im lo cha sak thin tu te chunga lawmthu chunga han ti mira thakhat pola liam lo mo lawmthu ka soi lo cha to tu te chunga han lawmthu ka soya Nangmahni awanga ka video wina kalo nei te kha kalom em a inchat in ka video chu ala te a ala lian lawa video zong te po munom takpon kan siam thiam lo pangpar chungchang chu nya wen chu karon ti lok don midang te ta na mal som na ni pa in ke po nangni po ke ma tan man mas ba som na in ya chu bang chan lom thu soi pa in share pa in ani chu chon nge thil kan ti te hi then khatam tak chuanin in thik na te in elrel na te om thina ma ero chu ka channel la chuan in thik na te in elrel na te om lawin pangpar chanchin kan soya ti dan ka enkol dan ka hril chawa in lo ti ve a in lo hlok puya ke po in min lo en saka ka lo hlok pe kha tiang deuh khan ama ero chu kan ti nge he ka channel hi rei tak akal ve to a ma se hlo thatak nei thei tur chuan harsa ka tan chuan chang chenu kan ni a mi zong mu turin channel video te kan siam thei lawa nge chang chuan han siam ve hloi chang te po om ama ero chu ti chung chu ke miron support tat tu te zarah he tiang ron thengi kan ni a kalom em ani ti hi
karon sei mol mol mai ni tuna chuanin I pathian khongai na zar le nangmahni khongai na zara hlo nei ten kan lo om chho ve tan to a kalom em ma chuan giveaway te poi karon ti le trip to ni kati ang kati lain dam lo na ten min tlak bua ka kan fanu phaya velora te kan kalpuya tang han har sat na sang ten min tlak bua ka ve a som le pai te in dei lo ana sa thina tuna chuanin pathian zara kan lo in recover ve le chhotana timela boite ka soina in zo lo resel chho ve le tana kan fa boite autism ka neya hangte po kha pathian khongai na zara alo fel chhotana giveaway hi next month ta chuan ka siam thei ve to ka in ringa chung te po chu kan soi le shim anga chuan vo in chu hei thil tem te ron review tur ka neya hei karon keng ul sa tir tang hei enge curtain parda magnet ani a hei atha ka ti em adang po cha bel le ka tuma entir nan ti in per ni chau ha ka cha chuan ka cha na po hei tan ka lo tar lang ta chuan in du chu in lo cha ve anga link karon share cha unga chuan design sang oma a design nalin ti ber khain lo cha ve me don ya hei kan en chang nga mo hi ani a chuan in hu line karon manganga chuan thil dang le chu hei revolving chair tu na ka thut na mek hi revolving chair ani a he lama hian ka da boka kan en chang nga heng te po hi kan cha topa thil nya ka so ang khan thil cha hi kan war ve em a bazar ta kan kalman lo wang hian thil hi kan cha na sa he revolving chair hi po hi karon share cha unga atha em a ti hian alo thlenga ke mani in kan rem khom me ta a chuan pahni kan cha hey dining now inge kitchen ate island kitchen island nei tan te chuan enge siam chop te po hi thathawa siam chop na hau tak te deuh tan po siam sa thadeuh si hi sang pani in sang rukvelin kan lei ni chumo pani hian chuan atha hi ka tiro em a chung te po chu a link den karon share ve chu unga in du chuanin in englawnga chuan hi adu pani chumo hi adu veka chuan hei kum khatin ni don to atlo ve em a chuan hi ti sang theya hei ai sang pon a om theya chuan en chang lo khang a review ti a khan karon thil zoi don chu ni chu in chu kan thil cha ho tha ka ti te in fel hlom si a chuwang chuan in thil video en tlak tak lo sa ni ka du ve a hei ti han an extend a sang the ve ka ni chu he ti han keima chuan hi ka kong chen don ni hi mo chuan kha tan kan thu a mani body pressure khan tian kan thuta a kan thulo ameng o tian he la han ti han chel no ama tian kan pota hiam le me ta ni chu khatiang khan karon entier le lok don chewa chuan he tan kan choi lop meng o kan lo te po chuan he lai hanin in cheina mani pon karon open to a ka cha bel le amo hi ka cha bela keima he a tharo em a hang how flower dry flower chum zin na rama chuan thil hi tha tak theilawa chian artificial lo a fresh te po kan han dry ve a ama ero chu hei muar hana bo ngal zel ni chu kha a fresh ho te kha chu tian an lo troya muar na bo kha chuan mo an lo troyan lo che thina mani a status dry thadeu te po kha chumaron jing tak chu chele de ya chuan hei po hi hei artificial ania so hei po hi kan veng anga chuan muar ina be ani chu a bo le ni chu mo thar po ni ma se khatiang kan ni awang khan hi tiang top hi fresh dry flower hi chu kan tan chona ngai nam lo ni hi ka tia ti khan artificial zong khan siam chop mo zong khan ka han tang ve le ta ani chuan hemi magnet chu kan lo enanga hei inhawng hianin hi tian magnet ani ta a tian a inchar ta mo hi hei a fan lawa hei ni ta ti khan atakin kan en house zelanga kan thil cha thate hei po hi curtain magnet mo design sang oma chung po chu karon da langanga hei ti hian tang kai ve na em chu hian kan lo open ta ni chuan ro he lam zo ka hian kam han to sa hi ti hian hei ti hian kan lo tron nei ta ni kha a tha hi ka ti ve re ulu tuka ha chu wang chuanin design sang oma in du chuanin link ka lo share ve le chu in lo cha ve anga chuan tiang khan hei curtain te kan zawhduh thina sui tup te kha a boi thlak ve na chen om wang khanin tu na po hianin ti hian kan han te tia om thatop aya kha ti hian ti thil chu thil hote kan ngai te po ka ti khan in decorate pa zela ma khan mo hei ti hian kan han chara ti khana ma ina in thun zoma
chuan alo lang mawi ve ta em ta ni chu tiang khan hei ti hian hian char ta thup amo tiang khan ni mo in lo cha ve anga link ka lo share a chau khan in fel lom box si a ka channel te min lo ngai hlut saka video chat te eng mo te kan lo da ve zelanga kan in cha na sa tu na ka phone man lai mek po hi ka cha ania Samsung acha ka te em kum ni na kum ni ka mang to a sang ni som ni pathuma kan cha kha sang ni som ni pali a ka cha kha nia tu na han kum sang ni som ni paru ka ni to a kala mangat nga da ni chu acha hi ka ti ve em ani mo kai kin yang tan chuan tiang khan in thil kan cha ha ko lo mu den ten chaunga mani a kha kalo da kha hemi prestige kitchen chimni po hi amazon kan cha thoni a prestige ani a chon ma se hi kum sari na mang to a amithi asiai to mo mithi tha to lawa le lam ma se le eng thei vek thawa ale eng thei vek thawa ni chon hei chu ari po chu sang bel yan alai taron enga hi po lai da le eng veka chon hemi a che chung po hian ale eng thei vek ani atlo ka tira ulu to ka mo hei fai hiaw mo kitchen chimni te po kha kan cha a chuan filter hi mineral filter kha ni boka hi kan faten an ati chuai to a hi kumli kumnga vel kan man na ni mek to boka tiang kha ni tlo ve lu to kan ni chumo chuan thil hi nya cha thei ve ka tu nai phei chuan EMI te ron om thar le a thil hi ol sam to em ani chuan chuwang chuanin anya thil tha hi chu in thil thia thi tha ka ti a enge midang te ta na mal som na kan ni theina hi haute me hi ni a har satna siam thei dan po haute me ni chuwang chuanin khovel a hianin tu te po hi in rington in chom ton kan ni a pathiani na enge in rington tura min siam kan ni a lungpui po lungte na kam ki lo chuan main om thei lo ti ang dewin ke ni in video kan lo siama min lo en saka kan tan mi tha tak tak te in lo leng lut thina kan lom em a in hian a po lawmthu ka soya nangmahni awanga ka channelina ma son na alo dong po hi ke po ka lom em ani voin chu lawmthu soina video kan siama chuan thil tha kan hriat te kan in hrilh zelang in zawain bye bye le vek phot ule